2025 Budget Session hei a hmawr an bawk dawn ta a, vawiin hian Finance Minister demand te sawi ho a ni a, ngaihnawm hlawm khawp mai. Tunah hian Leader of Opposition a rawn ding a, a thusawi kan ngaithla ho dawn a ni. Kan lut ang aw. Demand number pakhatna kan Chief Minister chuan Legislative ah khan hei mahni ah khan kan sawi tawh a, kan Assembly House awmna session kan neih ni khuain Aizawl traffic kan tibuai nasa a, mipui tana roreltute leh min tawiawmtute kan kal velna ah kan khawsak a tibuai khawp mai. Engtin nge kan hun lo kal leh tura Assembly House tha zawk, changtlung zawk, hmun fianrial zawkah kan neih thei ang tih hi ka thinlungah a la lian em em a, chu chu ruahmanna kan neih thu te pawh kan House Leader in a sawi tawh a, veipuiah kan neih tul ka ti khawp mai. Chutih rual chuan Democracy lungphum pathum, Legislative, Executive leh Judiciary kan neihah hian Vawiinah hian kan House Leader pawn min rawn riak ngei atana kan duh a awm a. Ram roreltu, dan siamtute awmna hi Legislative Supremacy hi Democracy ah chuan a awm thin a ni. Amah chu vawiin niah hian kan Legislative Assembly leh a huang chhungah hianin hei Judiciary hi chuanin sorkar GAD emaw Finance in emaw OM an chhuah pawhin anmahniin A hran paih an rectify a order an siam vek thin a, vawinia hian enga tinge kan assembly te hi in toto a sorkar order hi zawm ve tura kan ngaih lek lek na legislative supremacy hi kan vawng nung dawn lo mi? Chuvang chuan engkim pawh ti se ram tan tha tur anih chuan order kha helaiah hianin kan speaker hovin Commissioner Secretary ten a tul angin an ti ve mai tur a ni a, sorkar department dang ten a hran pah a An va chung tlak tur a ni lo, autonomy hrang nei kan ni tih hi. Chuvang chuan chulai te chu kan House Leader pawhin a rawn riak tul ka ti khawp mai. A demand number pahnihna leh pathumna Governor leh Council of Minister kha chu ti hian kan sawi tel vekah han ngai mai ta ila. Demand number palina Law and Judicial. Law and Judicial hi department pawimawh a kila lung tangkai kan tih lo thei lo, mihring tam viau chu an ni lo. A dik tak chuanin. Mizoram Law and Judicial kan tih kan state ina a enkawl chhungah phei hi chuan an pawimawh em em a, kan sorkar te thurawn tha dan hnuaiah kan kal theihna tura min petu an ni a. Kan dan siam kan bill emaw tiin service rules an emaw thawktu hi an indaih tawk lo ngem aw tih hi ka ngaihtuah a. Tin dan kan siam tur house a kan pharh tur te pawh hi anmahni hnena kan pek hianin kan nawr hmanhmawh thin si a, Department dang zawng zawng te pawh hi inbuatsaih tha deuh ila, Law Department mihring tlem zawk te hianin him zawk, tha zawka ngaihtuahna an sen theihna tur atanah pawh hun tha zawk te, mihring tam zawk kan pek te pawh hi a tul hle in ka hria tih kha an ni ah khan kan sawi leh mai ange. Demand number pariatna, Vigilance, helai hi sawi uar duh deuh ka nei ni. Lok Yokta hi kan thuam chak that a tul hle in ka hria a. Anmahni hnuaiah ngei investigation, investigating branch a hi kan neih a tulin ka hria a, hei lawk a ikta pawhin a ken a ni a. Vawiinah hian ACB te an va la ring a, ACB chu sorkar hnuaia awm a nih vangin eng emaw posting and transfer ah investigation an kal lai case an khawih laiin kan sawn nawlh nawlh mai hianin case pending a tam phahin ka hria a. Lawk a ikta ti chak a, ha hriam zawk nei a, hrem ngai hrem tur chuanin Lok Ayukta hnuaiah hian Investigation Branch mumal tak hi kan neih a tul ka ti a ni. Tin, kan Lok Ayukta hian vawinia hian a hranpain building pawh hmunhma pawh nei loin mi building ten la luah mai mai a, zahawm zawk turin rorelna dik tun din a nih theihna tur leh Chief Minister thlenga hrem thei tur huaisen an nih theihna turin helaiah hianin ruahmanna kan siam a tul ka ti hle mai. Demand number pakuana finance ah hian Year of Consolidation ah kan puang a, sum inrenchema insawh nghet a, a insum ngaihna lai piah insum tur kan intih lai hianin result mak deuh mai chu Vaibel che zakua 48 point panga vel kan ba ve tlat tho mai a, tun sorkar kum chhung hian. Kumin kum kal chho turah hian han en ila kan ba tur te leh en chuanin zpm kaihhruaih sorkar kum hnih chhung hian Vaibel che sang hnih vel leiba kan tin dawn niin a hriat a ni. Kan Chief Minister, Finance Minister khan presentation a neih ah khanin 1003 vel kha sum anga sawi kha chu kan budget bu ah chiang takin kan leiba hi tarlan a nih avangin thudik mipui hian an hriat a tul in ka hria, chu chu ka sawi duh a. Vawiin hian kan fimkhur ngai a kan hriat tak a chu sum leh pai saski te thil dang te a lo kal a, kan sum bawmah hian engzat tak tak nge a nihna turah hian a project base ah hian awm vawiinah hian hman kual theih a nih vang hian a tul tulah hian kan ti kual a kan ti a, nakin lawkah bill te pek tur awm sengin kan sorkar treasury hi a hausa viau lo mai ngem le? Chulai chu check and balance fel zawk kan kal a tul ka ti khawp mai a. Finance leh Planning te Chief Minister kutah a awm a, chumi ah chuan kan sawi duh chu nachin khan kan member zawn tak Lawngtlai West mla khan a sawi tawh a. Vawiinah hian rual khai zawka kan kalna tur atan tiin kan House Leader Chief Minister hian a sawi a, Minority Affairs te, Tribal Affairs te, sum leh pai awm tamna chi CMO ah Chief Minister Office lamah Planning ah leh Finance lamah an enkawl turin a kal chho va. Hei hi uluk zawka kan en ngai, tangkai zawk kan en ngai tih rawtna kan neih duh chu mihring awmte kan hria a, planning te finance te mithiam tak tak an ni. Amaherawh chu project engkim en tur hian technical knowledge nei, technical mi, planning ah hian EESE chin chung lam tal hi an awm loh chuan department emaw ko king dang atangin project te rawn kalpui dawn mahse vawinia hianin Khilaiah khian a hun puma thawk tur kan neih loh chuan kan ruahmanna kan dream a kha a chhi ang tih ka hlau a. Ka ngaihtuahna awm mai mai chu hetia kan han pawt khawm vak vak mai hi chu sorkar tura kan inzawrh lai khan Chief Minister chuan portfolio nei ve lovang kan han tia mahse loh theih lovin CM portfolio awm hi chu a awm a. Vawiin chuan a intlar dul mai a, kan thuam chak telh telh mai a. Sawi loh ang zel a awm hi chu kan va han inhmeh em aw tih hi thinlungah a lian khawp mai. Ngawi teh, House Leader ina a rawn react hun a nghah leh lawm ka tia kha, Lok Ayukta chungchang te, Leiba chungchang te, CM portfolio chungchang te Leader of Opposition in a rawn sawi a, engtin tak react ang maw ka ti Chief Minister in. Nghahhlelh awm khawp mai. A dawt leh chuan Pu Deputy Speaker e sawi zel rawh i tih thin kha helai ka bula i awm lai kha chuan a tawpna a nih hi aw kan sawi ange ram tan a tangkai dawn a nia thil pawimawh insum takin a dawt leh kan sawi tur chu Pu Deputy Speaker tak takin a speed deuh hlekin hmunphiah leh sawhthing lei chungchang hi tawi te kan sawi duh chu kan House Leader hianin House ah a sawi a kan lei dawn a ti a a lawmawm a. Mahse, helaiah kan lei dawn tih lai hian kan farmer sei vawiin ah hian thingtlangah an buai khawp mai. Hrangtur zo bial atang te, tuikum bial atang pawhin tuki zingah min rawn bia a, kan cho lawk teuh tawh a, hei a lei dawn lei hi awm har lutuk a, engtinge sorkar hian rawn lei leh dawn? Hmunphiah te pawh khawthlang lam atang te, ka bial lam atang te min rawn phone a, sorkarin kan lei vek dawn an ti a, thu tisa a chang bawk si lova, chu tak chu engtikah nge kan lei dawn, kan lei zo vek dawn tih ringawt hi a ni lo a ni. Thingtlang kut hnathawktuten an fate vawiinah hian sikul admission te thil dangte an mamawh tawh, pawisa an mamawh tawh tih hi kan sawi duh a ni. A dawt leh chuan CADB kah khan Lengpui Airport chungchangah kan House Leader in mahnia Delhi a zuk kal lo haw ina a sawi te tiin Union Home Minister ngeiin Civil Aviation Minister te nen kan sawi ho leng a, AAI te nena thawh dun dan emaw kawng chi dang kan zawng dawn nia tih a rawn hawn kha. Union Home Minister in a lo rawt zawk a, an tih kha ka lawm khawp mai a. He House a kan sawi ho na hi a positive in a kal turah kan ngai a, kan ram tan, kan hnam tan kal zel turah i vei lama mi ten Pu Deputy Speaker kan sawi pawh kha lam hawi zawnga kan House Leader pawhin ngaihtuahna hmang tih kan hriat khan lawmawm ka ti a, lawmthu ka sawi leh a ni. Pahnih tawi te ka sawi ang. Lo hmet hrih lo mai rawh Pu Deputy Speaker, kan thut dun char char kha aw, in nun a hau ang che. Ram rorelnaah Pathian Lalram thleng rawh se kan ti a, a zahawm, a ropui. Sorkar hmasa in an ti a, kan ti ve lovang kan ti. Eu Silem chungchang hi tawi te ka sawi leh duh. Sum leh pai tam zawk kan hmuh duh avanga danglam bik tura insawi sorkarin vawiin nia Eu Silem kan han siam a, Reilo te ah hian kan official te hi an an tuar ang tih ka hlau. Chutiang kawngah chuan he sorkar hi in en nawn seng. Dik takin i ti ngam ang u. I bawh zui chak ila ti ila kan thawh chuan UC siam zawk ila vawiin a lem a tia dawn khawm thur thur a hausa deuh anga insiam hi a dik em tih hi. ka zawhna a ni. A tawpna atan chuan Assam Rifle insawn chhuah chungchang kha tawi tahin kan sawi teh ang. Vawinia hian kum 35 chuang kan state a politics ah pawh ka awm tawh. Politician tam tak kal tawh tena an lo beisei an lo ti a kha. Zpm sorkarna hnuaiah a insawn chhuahna tur hmawr kan han bawk dawn ta alawm awm ka ti khawp mai. Lam ngei ngei kan duh chu kan state a Chief Minister hmasa ber Pu Laldenga hetiang atana bul tantu ram te lo ti fel hmasatu Zokhawsang lampang min lo tihsaktu kha kan hnenah awm tawh lo mahse sawi hi a tul ka ti a ni. Pu Zoramthanga he house ah hun rei tak awm tawh Assam Rifle chhuah tura order pawimawh zawng zawng ti chhuaktu Zokhawsang luahna tur atana ram engkim ruahmantute kha vawiin ah hian sawi a tul a, amaherawh chu Pathianin zpm sorkarna hnuaiah an chhuahna tur hun a siam a, engkim hi Pathian ruat a ni. Chuvang chuan anni vawiina kan CM te thlengin chawimawi an phu ka ti a, an chungah lawmthu ka sawi a. Politics a inchirh thehna te thil dang tih chi a ni lo. Vawiina helai hian pawimawh em em chu Pu Deputy Speaker, kan House Leader ten an en zui tur tul awmin ka hria. Chu chu mahni khan kan GAD Secretary leh DG Assam Rifle ten ram map an inhlan a, kha ram map kan inhlana kha an en chiang tawh em? Boundary description te kha mumal takin rintlak a ni em tih hi kan zawt duh a. A chhan chu hemi kan Assam Rifle ram luah zawng zawng hi eng pass hnuaiah nge an lo awm reng reng tih hi ngaihtuahna min neih tir a. Assam Gazette hei ka kawl a tunah hian 1992 October ni riat Assam Gazette hi an rinchhan khan a ni em le? Khatah khan ram a sawi leh vawiin Assam Rifle ram hi a dik em? S. Barkataki, Deputy Commissioner Lusai Hills ina map a siam bak kha vawiin hian AR ram kan tih kan map min pek chhungah hian civil mi in ram an nei em? An nei lo vem? Kan map in pek a kha kan lawm em em rual khan enge a dinhmun dik tak tih te hi kan House Leader pawhin a en tawh em ka hre lo va, theih phei chu ni seng kan House Leader hian hei hi chu kan za vai a kan tih tlan a nia, a copy mimal ang pawn ka duh khawp mai, ram kan inhlan map a kha min pek thei chuan kan dil tel nghal bawk a ni. Pu Deputy Speaker sawi duh tam tak ka nei a, amaherawh chu vawiin hian sawi tam a rem mang si lo va, kha Assam Rifle ram kan inhlan chungchangah te pawh boruak a tha zawngin siam ila, hei MOA Home Department siam leh GAD siam a tha zawk a tha lo zawk intih te kha a rem lo, a tha zawk leh zawk lo chu rei lo te kan analyse dawn, vawiinah pawh sawi ka chak lutuk, tuna kan MOA kha tha em, a hmasa kha tha zawk em tih pawh kha sawi ka chak, mahse mi indemna hman a ni lo. Vawiinah chuan ram hnuk thil kan sawi laia indem indem kha rem lo vangin hei hi fimkhurna tur a tam ka ti vangin chutiang kawngah chuan sorkar pawh a tul ang zel a, kan thawhpui pawh a tul ka ti a ni. Vawiin nia kan House Leader leh kan Minister zahawm tak Pu Maroa demand te hi he House hian lungrual taka kan pass ka duhin ka rawn thlawp e, lawm e. A ngaihnawm hle mai kha. A hun neih a kham khawp meuh lo chu a nih kha. A ngaihnawm khawp mai mipui tan zel a ni a. I ka sawi tak ang khan ka Chief Minister portfolio chungchang te tin Lok Ayukta chungchang te pawh a nia tin Assam Rifle chungchang te leh MOU chungchang te leh Lengpui Airport chungchang te pawh kha Chief Minister ina a rawn react a nghah leh lawm ka ti a, ngaihthlak a chak awm tawh ka ti a. Tin UC chungchang mawlh mai kha House ah ngei hian House Leader in Chief Minister ni pawh khian a sawi a, enga tinge lo tih ve leh mai aw ka tia hei hi chhan leh vang a rawn sawi turah a ngai ila a chhang hei Chief Minister a rawn ding kan ngaithla ang a thusawi. Kan Minister zawm tak Marova demand a khan tlem han sawi ve ka duh lawk a ni mai a, hun chu kan adjust thei tur a ngai ta ila. Hei Commerce and Industry ah hian kan ngaihmawh em em chu innovation a nia, innovation challenge te kan siam a, lawmman te pawh kan buatsaih a. Tin hei Dampa bialtu member zawm tak Pu Lalrintluanga hnen atangin Zo siam chu ni lo na ah mau a siam mawza pahnih present ka dawng a, ka lawm khawp mai a. Keini putu hi kan lo inzui nasa tawh a, pakhatin revolver pakhatin pistol kan han pai teh tawh hi chuan. Buaina tawh tur hi a zawn hian kan zawng a ni deuh ber mai a. Buk van neiah khuan zan khat chu buaina awm e zuk chhuk teh ka tia, pa ho zan thla eng hnuaia dai pawn ang ko khawm mai chu ka tlak phah tawp tawh mai a. Kan rum dun khawp mai a, kan lo inzui nasa tawh a ni nen hian inngaina deuh mai kan nia. Kha kha mipui hian an hrethiam lo mai thei a. Tin, a sawi kha mi Silsuri, Bangladesh lamina tourist centre atan an rawn hman tak. Khumi khu kan border trade hmunpui atana buatsaih kan duh a ni a, amaherawhchu kawng kan han lai dawn a, i Dampa Sanctuary buffer zone hnuaiah a awm an rawn ti tlat mai a, forest hovin. Chu chu kan han Speaker fight. khawngaih Pu ka ti buai ni lovin kan House Leader pakhat zu kal tawh a, khulai lan a khu en chiang ila kan PWD Minister pawh kha a remchan hunah zin ila ka lo tiin ka lo sawm a, khulai private lan vek a ni, i pakhat mah awm lo, i forest lan hi a awm lo tawp chu chu assurance ka pe ngam e. A forest ram ni lovin sanctuary atang khan boruak mela a buffer zone chhungah awm an ti ta a ni. A hma zawnga min min complain lo khan min complain thar ta a, kan fight kan fight a tun chuan kan fight hlawhtling tawh e. Kan buaina kha kan ching fel tawh a, pawisa pawh kan dah fel tawh a, chuvang chuan khulai khuanin khulai khu Mizoram kawtchhuah pawimawh Silchar lama buai pawha kan chakkhai kan lak luhna tur pawimawh tak a la ni thuai dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, power lamah hian pawisa kan hmuh reng reng hi tangkai tak hian hmang thin ilang chuan tun dinhmun hi kan thlen ka ring lo va. Kan hun tiam nga leh chan ve kha a ri tawh a, kan sawi tlang tir lawh lawh dawn a mi, sawi zawh tir lawh lawh ngawt awle. Tun hma khan RGGVY kha lo chhuak a, pawisa tam tham tak kha nia kan thatpui lo a ni, kan ti ching pen a ni. A dik chiah chuan zaah 80 vel kha material component a nia, hna an thawh hma hauhin kha bill kha pek an nia. Ka minu khan an thawk tha duh ta lo a, terminate khan chak ta zek zek a. Vawiina kan member tam tak hian in hre pha lovang khang lai hun kha. Khati lai khan PAC chairman ka nia kan buaipui ber a ni. A pawi hi ka ti em em a, ka ui a. Tin chu bakah Power Department hi Mizoramah department upa tak a ni a, kum khatah megawatt khat pawh a ti chhuak ngai lo a ni. Tuna kan dinhmun kan en hianin chu bakah niminah pawh kan ngaithla tawh a, kan Serlui B project te a hlauhawm tawh zia te, siam that a huphurh awm tawh zia te kha ti chunga la ta tih hram hram kan tum chuan eng emaw rilru dang kan pu tihna a ni. Ram hmangaihna a ni tawh lo. Heng hi huai taka kan pal a hun ka ti a, tin teirei te pawh hei tunah hian enge ni New Development Bank atangin pawisa kan puk dawn a, 80 Central in min tumsak dawn a, 20 chauh kan rulh ve a ngai dawn a, tuiri ni zawk aw a lawmawm khawp mai heng te pawh hi vanneihna ropui tak kan dawn a ni a, tin rebate te hmu thei khawpa kan han thawk hi. Power and Electricity Department a thawktute zawng zawng thawhrim rah a ni a, an zavai chungah lawmthu ka sawi duh a. Tun hma khan Pu Zualthaua khan a opposition leh ruling hriat hranna chu a ti alawm, ka rin a lo thim a, eu an tih chuan opposition an nia, an ngawih hmak hi chuan ruling an nia ti thin a. Tin, drone kan mamawh khawp mai, hemi cable zamna turin hei a han ti tan a, a video te ka lo en a. Hetia drone atanga kan zam theih hi chuan muala a chhuk a chho a khatia thing kih te ngai tawh loh leh ban phun theuh ngai tawh loh khan tikhanin a kal mai dawn a, a eco friendly em em mai hei hi chumi chu a tam zawk kan mamawhin ka hria a, hemi chungchangah hianin department pawh rawn insum lo selang ka duh a. Tin, kan opposition leader khanin printing and stationery te IPR te nena han tihkawp leh tih kha. Tihkawp leh tihah khan thil danglam vak a awm dawn lo, an thutna ngaiah vek an thu dawn. Engmah buai a awm lo. Finance leh taxation pawh pakhatah kan dah khawm a, an awm ngai thapin an awm. Chutiang zelin LAD leh RD te pawh pakhatah an awm ang a, an thutna an sawn dawn chuang lo. An function ngaiin an function dawn. Kan duhna chhan chu Secretariat level ah manpower kan save thei dawnin kan hria ni. Kha kha a ni ber zawk a. Chuvang chuanin hemi tuna keima chan ho kha chu ka riak dawn lo va, khami chin tawi te kha hun a chep tawh bawk a, han sawi ve lawk kha tha in ka hria a, he demand hi pass pui ka rawn ngen bawk a ni e, ka lawm e. Ka van ui e. Pu Chhantea thusawi kha react sela ka ngaihthlak chak teh lul nen. Hei vawiin chu boruak a fuh ka ti a, nizan atang tawh khan boruak kha a fuh riau a. Tum dang an mut fuh loh ni te, an mut fuh loh tum te ang chu ni se han rik deuh laihna hun kha a awm nualin ka hria marawh chuan insum thei khawp mai. A thla thla an thu khawm tawh a, an chau deuh tawh te pawh nia nge, engpawh ni sela kan chang chhuak lo a ni tun tum chu a ngaihnawm viau mai. Kan duh tawk phawt ang.